tuna hianin kan video thar tur lungrun tihla ritamal somi phangai meikha tuna hianin video kan shoot dona tuna na lasin kan kalmeka tuna hianin kanin puat cha meka chumi chung chuanin he kalo langa chuanin he video shoot nan hianin puitu tam takan oma an bai chaka soi seng lo kan model te nakin in lo hunga zei tak tak chuan in lo sha lar sa heta nu nui sai lo te chuanin chumi phe na in bu si lo en lo kan wardrobe escape eng moya le ambassador kanina ania chuanin gushness in shanga a decoration zong te in lo hunga khang te kha min pui char chara then zo so tilai ramhla thleng in min kalpuya kalom ebema chuanin hemi phena han AMN haute min pui che emema min support tha an nena Lawmthu ko soidu boka chuanin kan videographer heta BS anita chuan hei ani ho hianin tunai kan hlani na turani cha kan thok dun fu viawin ka sha kanin mil viaw te pon ka sha ale pexel tur te po idea hi che emema tuna hianin a film le tuna story zong hi a direct ani a chu enge andon ma se kan la sairi don lova chu alo chwa huna idea chadzia in hudon ani ti hakan soidu ni chan min lo thir thina ka video min lo en sak tu zong ne na han Lawmthu ko soidua tun thenga min la support na te hi keima me chuanin engma ti theka ne lo in mi support na wanga ni ti khamin lo sha sakreng don ya tin pathian ne na Lawmthu ko soidua tunin hun ka then the na le nang mani zong te ka sha the na te khang zong kha pathian wang ani ka ti lo thei lo he te le min pe ka wa pathian ne na bo Lawmthu ko soi ni kalome